Kan CM tunah hian thusawi turin i lo sawm ang u, kuti beng ang aw. Pu Chairman leh Lungrualpui duh tak te zavaiin chibai an buk a che u. Lawmthu a mimal ang te, a party ang tein kan sawi kim thawkhat tawhin ka hria a. Chuvang chuan vawiinah hian lawmthu sawi nawn a ngai tawh lovah kan ngai a. Amaherawhchu kan lawmna entir nan ruai buatsaih tum an awm nual tih kan hria a. Ruai ṭhe hi kan khap bur lo a nia, uar lo ilang kan ti a ni. I uar lo teng u, i infuih lo teng u an ti a, bawng thawh vawk thawh te an lo awm ve nek nuk tawh si a, chuvang chuan kha kha kan khap bur lo. A lo ti duh te an awm a nih chuan tha takin, mawi takin ti sela, amaherawh chu uar loh kha chu kan duh dan a ni tih kan sawi nawn leh duh a. Tin, tun tum inthlanah khan assessment kan siam danah khan chi hnihin kan kalpui tlangpui a. Pakhatnaah chuan kan vote hmuh tur zat nia kan hriat kha kan han assess a ni. A dawt leh ah chuan amah erawh chu ti khan a zui ziah a, sum hian hna a lo thawk viau a nih chuan hei ai hian kan chhia ang. Hna a thawk lo a nih chuan kan bialah kan tling thei ang. Kha kha a ni deuh vek a ni. Tichuan result a lo chhuak ta a, minority area ah zar zar kan tla ta a ni. Hetia lan dan chuan kan minority te hian kan minority te hian zpm aiin party dang hrawn leh an la duh a ni hi mawle tih mai theih te pawh niin a lang a ni. Amaherawhchu an eizawnna te, an dinhmun hrim hrim te, Kawng engkima an dinhmun kan hriatthiampui a ngaiin ka hria a. An dinhmun atang chuan thlemna do zawh kha a har lehzual tih a lang reng a. A hma lawka kan party kalkhawmna flag te vaia hlim taka zai a lam lawp lawp kha last minute ah khan kan chang leh ta lo thluah a ni. A dik chiah chuan ka beisei aia tlem kan tling a ni. Tlin ka lo inrin ve na bial, kan tlin tak lo na bial a chhan a langsar khawp mai. Kan tlak chhan hi kan chiang khawp mai, sum leh pai thil tih theihna vang a ni. A pawi hle a, chuvang chuan E, hetiang sum leh pai hmanga inthlan hi a pawisa ngah a ruling ten min tih hmuh laklawh tawh a, Pathian leh mipui zarah ruling kan lo ni ve ta a, keini hi chuan inthlan leh ah pawh kan chin dawn loh avangin sum leh pai hmanga vote zawn hi tawp hlen tawh se kan ti ngawih ngawih a ni. Tin, bial tam zawkah chuan sum leh pain kawngro a su lo tih kan hmu. An ti lo tih nan lo an ti ve tho, mahse kawngro a su lo a an do zo a ni. A bikin kan minority area ah erawh chuan an do zo meuh lo, chuvang chuan kan tla tih hi huai takin ka sawi ngam a. Chuvangin kan minority te hi kawng engkimah kan ruala ke an pen ve theihna tura kan dawm chu a hmangaih taka kan enkawl a tul zia hei hian a ti lang in ka hria a ni. Tin, a tling zo lo ho khan Non-Legislature Party an lo din pek a, nimina kan inah kan meeting a, ro kan rel tha khawp mai, ro kan rel tha khawp mai a, hei kan experience ve chinah candidate han ni a tla ta, hmel hmuh tur awm zui reng reng lo. Bialah chibai pawh sem tawh lo, office pawh ngaihtuah tawh lo. bo nghal vang vang hi kan lo nei fo tawh a. Tunah erawh chuan kan candidate Vanduai ta te hi an kim thap a, an la mar pat a, an bial vil zui zel an chak et et mai a. E, bial vil zui zel hi kan party lam ten an phal dawn leh dawn lo chu ka hre lo va, amaherawh chu an la chau lo, e, an la phur em em a. Tin, khang kan sorkar lohna, kan tlin lohna bialah chuan kan kut ke berah kan nei dawn a, lo beidawng lo ula kan hmang tangkai dawn chu a ni. Kan kut ke berah kan hmang zui dawn chu a, chuvangin inbial kha inenkawl zui hi A ngai hrim hrim eng emaw chen chu kan mi leh sa te lo thlamuan a, a tul anga lo uap tur khan nangmahni lo chu rin tur kan nei chuang lo va, kan unit, kan block khang zawng zawng te pawh kha chutiang chu inmawhphurhna a ni dawn a. Tin, Chief Minister Office atang pawhin Khang bial kha kan rawn vilpui vek dawn chu a ni. A, kan CM kal chhuak ta khan sawi se thiam zawk tur a nia. Sorkar, sorkar, sorkar chunga tlak chu an tinga dik a, Dunlop chunga tla in nia ten lo ni. Kha kha a ni deuh tak tak a nia, a sawi thiam khawp mai. Chuvang chuanin in han ti ve ek ek a, vawi khata inbeidawn mai chuan a tha dawn lo. Keini party chauh ni loin party dang candidate hlawhchham ta te zawng zawng pawh kha kal zel turin ka fui duh a ni. Vawi hnih khat hlawhchhamna hian kan kalkawng hi min dal tur a ni lo. Kan kal zel chuan kan chawlh loh chuan a tawpah kan thleng thin. Chu chu a ni mai. Chuvangin khang zawng zawng te kha kan tawrhpui rual chauhin a bik takin keini party a mite phei kha chu tlak buh chang rum kha a la ni tak tak a, inpawimawhna hi a la awm reng dawn tih kha kan sawi duh a. Tin, a tling te party hrang hrang a mi ka lawmpui a. Hetia han tlinah hian bial tin mai hian Minister bial nih hi kan chak theuh mai a. Minister bial nih hian awmzia a nei vak lo thu hi ka sawi leh duh a ni. Minister pakhatin UD and PA chang ta sela a portfolio ah thingtlang bial ta selangin chhawr tur a awm lo reng reng thingtlang atangin. Rural Development chang kha Aizawl pa a nih khan a bial tan tih tur vak a awm reng reng lo. Minister chuan an portfolio an department enkawl chinah chiah khan thu an nei ni. An area hi zim em em a ni. An bial mipuite chuan department zawng zawng ah khan mamawh an nei ni. Khang an minister a an an portfolio ni lo ah kha chuanin minister dang chanvo lo ni vek tawh si a, thiante portfolio va inrawlh va inrawlh kha a mawi tawh si lo va. Chuvang chuan he minister bial nih chahna thlarau hi thlarau sual ni deuhin ka hria a. Bial mipui tan hian chuti taka thlakhlelh tur a awm miah tak tak lo a nia. Mla bial, mla taima tak bial nih hi a hlawk em em zawk a. Hausa zawhna an zawt thei a, engkim an ti thei a, an zalen a ni. Tin, an bialte mamawh chu a changtu Minister zawng zawng an biak sak thei a, an lenpui thei a, a vai hian an portfolio a ni mai a ni. Chuvang chuan Minister bial kher nih a kan in an in chak siak hi thil awm dan kan hriat chian loh vang a ni tih hi hria ila. Tin, kan lo kal tawh ah mla leh Minister te hi an thuneihna te engkim mai hian an inthlau viau mai thin a. Keini sorkar tharah hian mla leh Minister te hi inthlau tir vak kan tum lo. Mla te hi thil ti thei deuh ah kan siam dawn chu a ni. Inbial kan enkawl ho anga in in el ang, tu bial nge development ah ti tha. Tichuan in inel ang, Opposition mla te pawhin kha inelna kha an rawn zawm ang. Tha taka an tih kha kan duh ve tho an bial kha. Tichuan inelna thianghlim kan nei anga tichuanin khang ho eh reng renga kha mla khan Minister zawng zawng a dawr thei vek nawn a, portfolio awm ve loh avaiin mla portfolio a ni vek a, chuvang chuan mla bial nih ngawt a kha sit awmah lo ngai suh u, tha tak a ni zawk a. Tin hei kan thuthlung angin Chief Minister in Works Department a chang lovang tih a nia, Works Department ka chang lova, chuvangin thui tak kan mla bial zawng zawng Minister ni lo te hi kei pawhin ka rawn vilpui thei dawn cheu a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin thuawihna hi a pawimawh khawp mai kha kan hun serh hmangtu pawhin a rawn sawi a, kan val upa hmaah thu kan tiam tawh a ni. Hotute thil ti apiang a kawi a ngil a, zawm turin thu kan intiam a. Candidate kan siam chhoah pawh a han duh ve te leh an duh ve na han ti lang te chu kan awm ve bawk, a awm ve tho. Mawi lo tawka che leh hnawksak siam kan awm vak lo niin a lang a, a ngaithiam lo vek vekah te erawh chu an chhuak mai a, vawiinah hian a vanduai zawk an ni zui ta a ni. Chuvangin hotute thuawi hi Pathian thuawihna a ni a, Hlawhtlinna nia malsawmna a ni tih hi kan hriat ka duh a. Keimahni mimal dinhmun tur leh keimahni hmasialna am lam hawi zawnga hotute pressure pek hi kan party kalphung kalphung thar nen a inmil lo. Chuvang chuan thu awih theuh turin vawiinah hian kan inchah leh duh a. Kan tawngtai a. Mimal kan tawngtai a, helaiah headquarter-ah kan tawngtai pawl, bang lovin chawl lovin an tawngtai reng a, ram pumpuiah leh India ram pawn thlengin kan tana tawngtai an awm a, kan invuah fuh lovang tih te an hlau a, mipui beisei kan phak lovang tih te an hlau a, min la tawngtai pui reng bawk, tuna kan nihna ang ang hi chung tawngtaina Pathian hi a chhanna chu a ni. Chu chu kan pawm ngam a tha. Kan mimal nun kawngah pawh kan chunga thil lo thleng reng reng hi Pathian remruat kan tawngtai Pathian hi a chhanna kan ngaihthiam hi pawimawh ber a. Chuvangin eng dinhmunah pawh awm ila ringtu rinna lama mi chak kan nih leh nih loh fiahna chu chu dinhmun kan nih ang angah chuan kan lungawi em? Amen kan pe thei em? tih hi kan rinna kawngah pawh min fiahtu a ni thin a. Lungawi tak leh dam taka hlim taka awm tlang theuh turin kan in ngen bawk a ni. Tin, inthlan apiangin neutral role a nasa hle thin a kan ramah. Tun tumah hian a nasa leh zual tih chu a chiang mai a. Mipui chaknain neutral te chaknain vawiinah hian sorkar kan siam a, kan sawi tawh a. Mahniah MKHC te leh MPF hruaitute nen Chief Minister Office Pathian hnenah hlanna kan nei a inrinniah hun chep tak karah. Chutah pawh chuan an sawi chu neutral tam hi kan ramah a tul an ti a ni. Chuvang keini pawh hian neutral hi tam se kan duh a tha in ka hria a. Neutral an tam poh leh Ram a kal dik dawn a ni. Party ruih chil chi kan tam lutuk chuan kha party ruih chilh ho zawnga kha sorkar siam leh tham zel kan awm mai chuan sorkar tha lo deuh pawh hi a tla mang mang dawn tlat lo. Chuvangin ngaihtuahna fim banga vote thlak thei neutral te kutah kan ram a awm hian a him ber a, chutiang mi chu an tam poh leh kan ram politic hi a kal tluang dawn a ni. Chuvang chuan kan chah duh cheu chu mi thar lawm luh uar lo turin ka inchah duh a ni. Sorkar lo ding tawh piang hian a tuk mai atangin mi thar lawm luh tur an zawng a, chutah khatah an tia lawm luh tan ri vut vut reng mai. Hei hi ching ve lo ang u. Min dik leh tha nia min hria a, tel ve an rawn chak a, tel ve na tlak a an rawn ngai rawn tel ve nih chuan kan hnar hauh lo vang. A zawn a zawn hi a tul lo. Dik tak chuan tuna kan unit atanga headquarter thlenga nihna chelh zawng zawng, mawhphurhna chelh zawng zawng hi kan ni ang ang hian kan tling emaw tling lo emaw Pathianin a hmanrua min hmang a min ti chak a, sorkarna kan siam thei a ni. Chuvangin nakinah tu tu te emaw kan rilru ang pu tak tak si lo an awmna culture lui rawn luhpui a, unit a thunei ber ber, block a thunei ber ber an rawn lih nih hian a mi hlui te an lung ni lova thawh ho na ti chhia a. Chutianga lo lut thar an tlak tlum mang loh si chuan an lo luh chhan kha therhlo a nih miau avangin a tam tak kha chu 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 an hmuh leh si loh chuan inthlan dawnah an party ngaiin let leh ngei ngei a ni. Vawi khat mah vote an thlak lohna khan kum nga sorkar khan va tlawm ve ringawt zel a. Hetiang chi lakah hian kan fimkhur a ngai. Chuvangin Dar nawn ma lut kha chu kan ngai pawimawh khawp mai. Dar nawn hnuah erawh hi chuanin kan policy te min tihhlawh tlinpui duh tak tak tute chu kan la welcome reng. Chuti lova a mi thar zawnga lawm luh tia rik luai luai ang kha kan ti ve loh hi a thain ka hria a, neutral tam kan duh a nih kha. Tin, kan sorkar hran tawh te, NGO inthlanah te political interference a awm thin a ni. Kan NGO thenkhat a hming chu sawi lo ila, heng te phei hi chu ruling party chan a ngaih hi ni deuh ngawt tawh mai a ni. Hei hi a tha lo. NGO chu NGO a ni. Tha takin an thil tih turah kal rawh se. Thawhhona tha tak kan neih kha tawk. Khata political interference han neih te, ruling kan nihna hmanga NGO zawng zawng thunun tuma a nihna te pawh zuk capture tumna ang hri hi hei hi kan tlansan a tha ka ti. Keini chu kalphung thar kan ni a, NGO chu tha takin kal rawh se. Kan thawhho pui tur ber an ni. Politica khatianga ruling nihna zuk chhuanna chi a ni lo. Tin, hei ruling kan han ni ve ta chu a ni a, ruling nih zo lo hi ka hmu hnem tawh khawp mai a. Chuvang chuan warning ka pe duh cheu ni. Tun hma lama kan thawhpui te, kan police a tui ve ngawih ngawih te pawh kan han sorkar loh chuan min lo hrethiam roh hian ti thliah thliah a, an va ruling ve thin a, ti fuh lo fe fe hi an awm a, a ti fuh a te kha an ti fuh ka ti lo a ni. Va tlatlum contract supply va hmu te pawh an awm ve tawh, ming mal man pawhin sawi tur ka hre nual. Tichuan a zu nen hmeichhia nen an che khaw lo chho va, in te sa a motor tha te an lei a, a lan danah chuan a awm takin an awm a, chhungkua a keh a, Kristian chhungkua a chhia a. Khum tha pui puiah nupa inlungrual tawp lovin an mu a, an muhil nei thei tawh lo a, chawi dawhkanah chawhmeh tui tinreng an chhawp a, an ei tha thei tawh lo. An hriselna te pawh hi a tlo lo duh khawp. Chutiang chu ka naute hlui zingah hian ka hmu thluah a ni. Min hrethiam rawh an ti an va kal a, e duhsakna kan hlan e kan inti a. Duhsakna pawh an va dawng ngei mai mahse an taksa leh an thlarauin a zo lo fo a ni. Ruling kan ni ve ta a, zo lo hi awm ve lo ang u. Ruling ni avanga a tih tur tih zawh tawh hnua tih loh tur tih ṭalh te kha a ṭul lo. Kan ni ang ngai ngai hian kan awm ngai hi ti hian ruling kan ni mai. Chuvang chuan zawh loh hi a awl khawp a, dinhmun sanga han din hian tin a unit level thlengin a leh department hrang hrangah te pawh office a va len a, official te va hnuai chhuah chhiah riau, va inti ruling riau a vau ching ta mai te pawh hi kan hmuh tawh thin kha. Khatiang lakah chuan keini kalphung thar te kan ni a. Kan danglam ngam tur a ni kan ti a, kawng hrang hrangah kan danglamna hi kan lantir a hunin ka hria a. Tin. Khelh fuh Khelh fuh tum kha ramhlui zia a nia party tina campaigner leh kha tiang zawng zawng ina an duh ber chu sorkar a khelh fuh kha a nia. Keini chu kha kha a ni ve lo, khelh dik tum a bei kan nih kha. Khelh fuh ni lovin khelh dik a chhe lai siam tha tu chu chu kan dinhmun tur a ni. Tin, party office ah te kan lo kal zing hman dawn lo va, kan minister ten an hna an thawh ngar ngar a ngai a. Aw Pu Chhanzova kha a ni phei chu hei Pu Christmas leh kum thar velah buhfai kan nghei vaih chuanin kan kawh rawn tawh mai dawn a ni. Kha kha nia an chet vat vat a ngai tun atang hian. Chumi a nih avang chuan helaiah kan lo lang reng fo thei dawn lo. Khami a nih khan party leh sorkar a inngen reng a ngai. Kan inkarah awng a awm tur ni lova, hei President tha tak kan nei a, ani kaihhruaina hnuaiah hei kan thleng a ni a, tichuan party leh a sorkar te inhne reng a, kan kal chhoh zel hi a ngai em em dawn tih kha hria ila. Tin, vawiinah hian dar hniah Financial Review ka neihpui dawn a, Finance Department leh Planning lam te kan sum dinhmun kan thlir ho dawn a. Mahni khan Donor Minister in tuna sum kan la hmuh leh tur kan neih tur zat mi rawn hrilh a, chuan Vaibel chhe zanga leh tih vel kha sanction daih tawh an dawn tawh. A hmanna la hmuh si lo a awm a, chu chu a mal te tein scheme pali vela a ni a, min rawn hrilh a. Chuang te chu enfiah a ngai a, pawisa dawng tawh si, khawiah nge kha pawisa kha awm? Unspent balance an ti mai an nih chuan la hman lo an ngai hmak mai ni. A chhan chu utilization certificate a la awm tlat lo a. Chuvangin utilization certificate an la pe lo mai mai nge? Hman loin khawimaw laiah kha sum kha lo awm vel mai mai tih te hmuh chhuah tur tam tak hi a ngai a awm a. Chung chu tihna man kan la nei lo, sorkar hnathawkin hlawn la la lo tunah hian tin kan health care leiba an lainat awm lutuk. Chung te pawh chu kan ka kan la ang ngam miah lo a ni. Vawiinah review kan han nei anga kan sum dinhmun te Kan han hria ang a, chung atang chuan kan tawng theih tur chin te chu a chiang chho ve tawh turah ngai ila. Khatiang kha thil awm dan a ni a, tin ah Code of Conduct awm tawh hnu si a, Work order la inpek hram hram te. Result puan tawh hnua ni nga nia work order hmanhmawh taka inpek luih tir te chung te pawh chu a awm niin kan hria a. Heng zawng zawng hi kan Minister ten an department tin te an lo en dik ang a, party in kan pui bawk ang a. Ruling na tak fam chu hna te pawh kan thawk ve lo thei dawn lo tun atang hian kan hnathawh quality a tha tur a ni. Mla ten hma kan hruai tawh a. Kan bial theuhah tha takin mla fund kan hmang a ni. Kha kha kan sorkar hlimthla a ni. Kha hlimthla kha tunah hian a taka kan tih dik zui a ngai a, kan hnathawh hlep vak kan tum ve tur a ni lo. Tha takin hna kan thawk anga hlep tawk chu a awm ang, amaherawhchu tha takin kan ti dawn a ni. Hu laia Central aw nge ni Bihar Chief Minister khan engtinge tih kha ka hma sorkar te chuanin za a sanction atanga za 30 hi Hnathawh nan an hmang a, 70% an ei a. Kei chuan 70% hnathawh nan ka hmang a, 30% hi chu ka ei ve dawn a ti a ni. Tichuan an thawk tak tak a, mipui an lawm khawp mai. Tlat mai na, lep kha chu eng emaw chin kha a awm ve tur a ni maw? Amaherawh chu hna a tha tur a ni. Chu chu a ni. Engkimah Kan tha zawk tur a ni kan tih kha kan la ti ngam ang thiro, kan tha zawk tur a ni. Chu chu mipuiin an duh leh min beisei a ni. Mipuiin kan sorkarah beiseina a nghat lian hle in a lang a. Hai rual a ni lo hei hi. Eng emaw neuh neuh kan nei a, lungawi lo leh a titau leh a khatiang. Sawi tur neuh neuh kan neih ve chuan min thlir rengtu mipuite kan ti beidawng dawn a ni. Chuvangin mipui ti beidawngtu kan ni thiang lo. Thuawi taka kan awm hi a ngai. Pathianin min hunna hun zelah hian, kan hotute kal taka min hunna hmun zelah hian lungawi tak leh thuawi taka party lam pawh sorkar lam pawh kan awm hian chu chu mipui Beiseina kan chhan dan tur a ni. Mi party ang mai ang emaw neuh neuh a kan awm ve reng chuan thawm te kan neih kan nei ve chuan mipui an beng a thlep leh nghal mai ang. Chuvang chuan min thlir dawn a ni a. Tunah hian zpm hi kan sorkar hi kan awm ang kan tum ang hian awm ta lo ila. Sorkar hmasa ang lek khan chhuak ta ila. Khatiang khan keini hian Zoram hi hnutchhiah ta ngat ilang chuan a keini a bera an beidawn tawh chuan beisei tur hi an hre miah tawh lo ang. Keinin kan tih beidawn chuan Zoram mipui hian Beiseina nghahna tur an nei tawh lo. Tumah an ring thei tawh lo ang. Chuvangin kan thutiamah kan ding nghet ngei ngei tur a ni. Tin, kan enchhin dawn chu min ti a, Zoram mipuite hnena kan sawi duh chu min enchhin zel ru tih hi a ni. Min en chin zel sela, tun kan term khanna hi ngun takin min bih sela min en chin zel rawh se. Term lehah sorkar tlak kan nih leh nih loh chu an kutah kan dah ang. Kan hnathawh te engkim min en chik sela mipuiin chutah chuan Keini erawh chuan tlak huamin hna kan thawk dawn a ni. A vote ka ching zawng ringawt, a mipui tilawm zawng ringawtin kan thawk dawn lo. Kan ram hi enge ni kang ut, kang ut rem rum la pawnem taka han hruk a fai mai mai thei ang chi kha a ni lo. Nawh hrawih hrawih a ngai tunah hianin. Chuvang chuanin kan rik deuh bawrh bawrh, kan pal deuh bawrh bawrh te pawh a ngai dawn a. Mahnia niza chhunga kan tih tur kan puan tawh kha hei hi a tak taka zawm a nih loh chuan tumah min dem thei lo ang. Tumah kan lainat dawn lo. Heta min pawisa lo leh kan thu zawm lo hi chu Kan khawih dawn a ni ringawt mai ni. Chuvangin tunah hian kan nem thei lo va, rik thak a hun a, amaherawhchu Mizo mipuite kan tha em em a, thu kan awi em em a, kan official te pawh an tha em em a, heta a a hnar atanga fim hi chuan kan fim thla vek duang tih hi ka ring a ni. A tawp berah chuan. Kan sorkar huna kan tih tur kan policy pawimawh pasarih zual kan thlang chhuak a, chung zinga pakhatna chu ram rorelna Pathian ram tun din tih kha a ni kha. Chuvang chuan tisa leh thlarauah rorelna hmun kil tinah Pathian ram thleng turin kan zavai hian kan bei ho dawn ni. Chutah chuan a hmanrua te vek kan ni. Mahni awmna unit level a awm kan nih pawhin a eng hmanrua emaw kha kan ni. Tubauh lianpui kha perek te tak te kil nan a hman tlak loh. Perek ah tubauh te tak te khan hmanna tur bik a ni. Hetah ah lungpui lian tak tak chhut ke nan tubauh te kha a tlak loh. Chutiang chu kan nia tubauh size chi hrang a hrang ang kan ni a. Mahni tawkah Pathian hmanrua, Pathian ram tundinna tur hian kan ni vek tih kha hria ilangin, tichuan mahnia inrinnia office kan han luah ho chuan kan MKHC te hnenah khan rawtna kan siam a, hei naktuk atanga session mai tur kan ni a, nilai thawh tana kan zo vang a, tichuan zirtawp. Tunkar zirtawp lo awm tur hi sual thupa chawi tawngtaina leh lawmthu sawina te leh inhlanna khami thil pathum atan khan anmahni kaihhruaina hnuaiah Lammualah hian nei thei lang kan ti a. Keini han organise ngawt chi a ni lo va, anmahniin engkim an ti anga, anmahni an chair anga, engkim an ti anga an kaihhruaina hnuaiah. Chu chu an committee hun a la thleng lo deuh hlek a, an la ngaihtuah hman lo va, an rawn ngaihtuah anga rem min rawn tihsak hlauh a nih chuan khami niah khan a tam thei ang ber Pathian hma ṭhing ṭhu turin kan kal khawm dawn nia ka lawm e. Kan thungaihthlak hlawm hlawm tin mai kha awmze nei thui tak tak a ni a, a lawmawm hle mai, a pawimawh hle bawk a. Tichuan thingpui kha kan chim hian a saw dawn a, amaherawhchu chu an inpei dan chin kan hre chiah lo va, hmanhmawh a ni tak A ni bik taka hi a hmanhmawh phei chuan aah mi kalsan mai anga midang la awm ho hi chu eng eng emaw i la ti ho teh ang u a rei lo vang eh kha kha ka han ngen duh cheu a kan sawi kan sawi duh zawk pakhat chu tuna a sawi ang khan. Ram rorelna Pathian ram tun din tih kha a sawi tawh a. Tunah hian mipuiin min en chhin turin mawhphurhna mi pe a, kan sawi fo thin hnathawh kawr min bel a ni. Chu hnathawh kawr chu kan ha ta a. Kan hnathawhna kawngah hian kan innghahna thuthlung lian tak kan sawi lar em em a awm a, chu chu kalphung thar mipui sawrkhar tih a ni a. Mipui sawrkhar tih lai tak kha ka han sawi duh chu a ni a, hei minister engemaw zat an awm a, mipui sawrkhar hi ni hram rawh se. Ni hram hram rawh se. Kha kha a pawimawh hle a ni. Mizoram siam kan tum a, party dang tel lovin Mizoram a tling lo. Chuvangin kan rilru put hmang hian Zoram mipui hi huap rawh se. Party sawrkhar i ni lo hram ang u tih kha kan hotute Hna in tan dawn ta a, hetah hian a pawimawh hle in ka hria a, chu chu kan sawi duh a ni. Awle, heti zat Minister kan zingah an thu a, engmah sawi lova chhuah ngawt mai chu kan hmu khawm fo dawn lo leh nghal emaw aniang a, a uiawm lutuk. An tawngkam eng emaw tal, eng eng emaw tal hi chu kan beisei dawn a ni. Tichuan, thingpui kan nghak pah zel anga eh an sawi duh duh a ni mai ang chu. Kan sawi tir dawn a ni. Minister ho kha kan kan ti vek ang. Aw aw Pu Chhanzova hi a nghak hlel riau mai a, inko hmasa teh ang. Pu Chairman leh zpm a ka lungrualpui zawng zawng te naktukah Assembly House ah nangmahni leh Zoram mipuite vangin Zpm party chu thuam famkim nen kan lut ve dawn ta a ni. Zahawm tak tih tawngkam kha hman mang loh kan tum dawn. Pu Lalduhawma Chief Minister kan ti mai ang. Pu Lalnghinglawng Hmar, Aizawl West Two bialtu tih kha tawk mai. Zahawm tak tih hian mipuite thinlung hi a tawn na riau. Tin, kan chi, kan CM office a in va luh amaw, ka office a in lo kal amaw pawn helai office ah pawh hian tul in ti viau a nih lem loh chuan min sar kher ngai lo. Kan CM pawh sar chiam chiam a ngai lo. Chu chu kalphung thar kan aupui kha a ni. Tin, kan CM Pu Duan Land Revenue and Settlement te, Food and Civil Supply te mawhphurhna kawr min han hak tir ve a. Ka minister ve hlauh a nih chuan ka chan ve tur awm a, ka lo dream loh lam zel kha nia. A khawng nghal ut mai a, kan mla kan hlim em em a, kan portfolio kan hria zan kan mu thei lo nghal ringawt mai a. Land Revenue and Settlement Minister hian A minister chhungin a thil tih theih theihna hmangin ram inches khat mah hi a nei dawn lo. Mahni ram teh fel duh a mang anga nghak te chutiang chuan a tah tawla tha taka an ram te an teh theih nan Kan CM ho in theihtawp kan chhuah dawn. Vawiin dar kual leh chen ve khan ka office ka hawng ve a. Hawn bul kan tan dawn chiah kha CM phone kan dawng nghal a. Pu Chhanzo ka lawmpui khawp mai che tih lam kha a ni lo re re. Pu Chhanzo Revenue Department kha kan ram sum leh pai bawm State sorkar in sum kan hmuh tur a nih kha, tunah khan theih tawpin thawk nghal rawh tih kha mahni office hawn ni te chuan kan nuiin kan hlim ve ang chu tih nak laiin engtin nge nasa thei ang bera ram teh tur indaih loh lutuk te hi hma kan lak ang i kut a nih kha a an rawn ti a, umm he portfolio min pek chhan chu chiang e. Ka tih phah a ni. Tin Food Civil Supply hi Department khawng tak zuam sual awl tak a ni dawn. In themthiamna te, in puihna te ka ngen a ni. Zoram mipuite ril ṭam lo a kan awmna turin theihtawp kan chhuah ang a. Hei hi kan sawi lang lawk duh a. Keimah chanpual bik Land Revenue and Settlement te, Food Civil Supply te hi mimal taka ka inzir ve na te, ka inbuatsaihna te kha engpawh lo ni se. Tin, Department enkawl tu tu tawh sa Official rual te pawh thiam thil tam tak an nei a, khang kha kan ring zui nasa hle dawn a. Chumi ruala ka sawi duh taka chu zpm hian khawi department pawh hi enkawl tum dan kan nei lawk vek. A minister duh dan angin a kal dawn lo, zpm sorkar duh danin a kal dawn. Tin hei hi ka enkawl ka department official zawng zawng te pawh ka chah duh. An hna theuh hi ram rawngbawlna leh Pathian rawngbawlna a ni. An theihna zawng zawng kha ram tan hlan rawh se. Sawi ngam loh an lo neih thin, rilru na taka ram tana tih ve duh an neih khang ho zawng zawng kha a vaiin sawr chhuak rawh se. Rawtna tha ngaithla tur hian 24 into 7 darkar 24 chhung ka inhawng. Ka hre ber lo tih ka pawm, zir tur tam tak ka nei. Vawinia zpm sorkar lo piang ta hi mipuite ta Pathian min pek a ni. Kan hlimna te hi midang tan a ninawm tur a ni lo va, kan lawmna te hi midang tan a hnawksak tur a ni lo. He sorkar min pek hi mawhphurhna hlang a ni. Kan enjoy ve lovang. Kan mangan pui dawn. Kan cher phah kawk mai thei ni. Chu chu vawiin nia kan rawn din chhuah chhan hi ni e. Pu Sawt, ka lawm e. A tha thak thak hle mai. Tunah chuan hei helai hnai lam atang hian kan tan ang Pu Tete sawm sawm ve leh teh ang. Pu Chairman leh ka lungrualpui te in zavaiin chibai ka bu ka cheu. Vawiinah zpm office ah hmingin Minister niin thu kan han sawi ta mai a, hei a lawmawm ka ti a, zahthlak te pawh ka ti deuh rum rum a ni. Pawh ni se vawiinah hian hnathawk turin mawhphurhna kan chungah hlan an ni ta a, hei a hminga Minister han awm khawm ta chu WhatsApp group te pawh kha kan han siam a, Doctor Mathlana a rawn a rawn siam a, tah chuanin ka post tawh a. Kei chu ka phur nain ka huphurna a lian tawh zawk ka tia. Phurna kha chu tla deuh vek tawh a ni tunah hian. Dar kual e chan ve khan kan office kan va hawng ve a. Tah chuan campaign a ka rin ber tho kha ka sawm a. An vai a sawm theih loh vangin unit president theuh leh kan block OB te kan sawm leh a. Headquarters ami te pawh hi ka hre rauh rauh cheu a, amaherawhchu a seat khanin a daih lova. An ni ho nen bawk bul kan tan leh a, chutah chuan min venpuitu ni rawh u ka ti a, ei hna kan thawh tak tak dawn chuan venpui kan ngai. Nichinah kan leader in, kan Chief Minister in a sawi zo vek tawh a, ei venpui kan ngai tak meuh meuh a ni. Kha kha chu sawi chhunzawm vak lo ila tha awm e. A dawt leh ka sawi duh chu hei a kan la hlim viau mai a, a lawmawm ka ti a, hlim reng ila thain ka hria. Amaherawhchu kan hlimna hian midang hliam lo se tih hi ka duh a ni. Ei social media te kan en hman meuh tawh lo, kan zu en zauh pawh hianin a then hi chu A kan hlim hriam hret em aw te ka ti ve deuh a, i tlawm takin a awm ang u. He dinhmuna min hlangkaitu hi Pathian a ni tih chiang ang u. Kan vote hmuh te kha han ngaihtuah ta ila, keini bialah te, hei Doctor Mathana bialah te pawh ni, mi hmun dangah pawh ni deuh vek a ni. Kan thawh chhuah a ni lo. Kan taima ber a, kan thawk nasa ber tih chu kan pawm, amaherawhchu chumi vang ringawta thawh chhuah theih a ni lo. Mi thinlunga hnathawk theitu khan mi thinlung a kai tho a, zpm vote turin a siam mai a ni. I in thawk rima in zawm em em ruala ka sawi duh chu headquarters a lawi te leh vawiin a lo kal khawm te in hianin kan thawhrim rai emaw kan ti mai anga kan sorkar ta kum nga chhung chu zpm khitah kan awm kan tih chuan tuna min hlangkaitute hi min paih leh theitu an ni. Chutah chuan i chiang ang u tih hi vawiinah hian kan sawi duh a ni. Ah hnathawh tur lam te ah chungte pawh chu sawi a chak awm a, amaherawhchu ka duh tawk dawn ang a, hei midang kan thiante an la awm a. Nichin khan Pu Chhanzoa khan a sawi a, eng emaw zawng khan in lo ngai palh ang tih ka hlau va. Mla te min koh khawmin kan leader in a sawi a, keini zingah chuan sar kan inti lo ang a ti a. Mizo in inkodan pangngai kan nei in duh leh ka pu ti emaw pu duh tu emaw kan inkodan pangngai kha i thlak lo ang u ti a. Official ten sar min lo tia min lo ko a nih chuan thuhran a ni a ti. Chuvang chuan i political party chhungah zpm chhungkua hi chuan Kan inkoh dan ngai kha a tawk a, kei ai upa te kha chuanin te te min tih khan a nuam ka ti zawk ang, ka lawm e. Pirinpui kha a lo ding a lo ding. Ladies first an tih thin kha vawiin chuan kan bawh chhe chiang hle mai Pu Chhanzo a, a chuh hel lutuk a, Pu Mathlan te din leh hman ka lo ding a nih hi. Awle, in za vaiin thinlung takin lawmthu ka hrilh chauh a, in thawhrimna zawng zawng avangin vawiinah hian hlawhtlinna kan lo chang a, Lalpa hun ruat kan hnena lo thleng hi ka lo awm tak zet a, Pathian hma pawh lawmthu ka sawi a ni. Tukinah khan zingdar sawmah Office te kan han luah tan ve a, Pathian hnenah Rev. Doctor K. Thanzaua'n min hlan sak a, ka a hlanna neih hma chuan ka thusawina ah chuan he office hi Zoramin hma a sawn theih nan leh eirukna laka kan fihlim a, sawrkar hnathawk ten dik taka an tih theihna turin min hlan sak rawh tiin ka hrilh hmasa a ni. Tichuan hei vawiinah hian ih kan kan Chief Minister in Health Department te, Social Welfare Department te, Tourism Department te min han pe a, Chief Secretary pawh khan i hah hle dawn mai min ti a ni. Min huphurhpui em em vek a, i amaherawh chu kan Chief Minister in capable a min hria, ka ti thei tur a min hria a, kei hmeichhia Hetiang department lian tak tak pahnih min pe hi ka lawm em em a, min beisei ang takin tha takin ka thawk ang tih hi in hnenah pawh hian ka sawi duh a ni. Chutiang chuan theihtawp ka chhuah dawn a, nangni zawng zawng hi thurawn min pe fo turin ka sawm duh cheu a, kan department zawng zawngah i Sorkar hmasa ten an lo tih tawh te i tih chhunzawm a, kan road map min pek research wing tena min pek chhuah ang a, hmm hma tha taka ka lak theihna tura in duty ve chu min lo venpui tur chuan tawngtaina a pawimawh a ni tih ka hria a, chu chu kan request duh cheu ni. Vawiinah hian Puni ten min it sik hle a, a chhan chu nang chu public a i lang hmasa ber dawn khuallian i ni dawn min ti a, Tourist Tourism Department in Mizo Winter Fest an nei dawn tah chuan dar hnih leh chanve hian khuallian ka ni dawn a, in za vai a min rawn tawiawm turin ka sawm vek che u, ka lawm e. Han sawi lo atan chuan a uiawm ka ti deuh bawk sia. Hei Chairman ko pawh kan nghak zo tawh lo a ni a. Vawiinniah hian i keima feeling taka hi mix feeling an tih ang deuh a ni. Hotu ten kan Chief Minister in mawhphurhna sang tak min pe a, chutih laiin ka thiante ang tho khan huphurhna in a khat ve tho a ni tih kha. Nia, party a kan luh dawn khan kan nu kan rawn a, kan nu chuan a va rap thlak ve tih ka tih kha. Politics kha han lut a rap thlak reng a, tunah chuan khatah khan lo phal leh hnuhnawh ni do ta la chuan Minister nupui ni awm si lo a ka tia. A nui ve var var tawh a ni tunah chuan. Amara chu sawi leh sawi hnu i mix feeling ka tih kha a huphur awm a. Nia kan campaign lai te kha mithla a lang chuai chuai leh tawh a tunah chuan keini kha chuan khiangkawi ipte akin ak puar ve ṭen ṭawnin kan feh chhuak a, chuta kan ah chu pawisa ni loin sweet a ni. Sweet kan han sem a, naupangah pakhat te ten kan han sem a, an lawm em em mai a. I an nu leh pa te pawh khan naupang ho an lawm chuan a effective ve viau ah an an ngai a. Tichuan RNZ khan tactical war a rawn ti a, ka khingpui leh keimah kha I a rawn compare a nih kha, Mahalakto power a rawn ti nghe nghe a ka ah kha. Chu Mahalap Mahalakto power chu a thawk tha khawpin a rawn sawi a, a hnuah kan khingpui ten sweet kha a packet a packet in an sem ta a ni. Keini sweet pakhat te te kan sem lai khan anni chuan a packet a packet in a rawn sem ta a, khatiang khan khan inbei chho a ni. Experience a tha khawp mai. Nia, i portfolio kan thutiam kan lak zawh ni khan Pu Tete nen hei Pu Chhanzova te nen Pu Maroa te nen kan thu ho a. Pu Tete khan excise a chang a, a rin loh deuh maiin kei horticulture ka lo chang ve bawk nen e nakinah wine siamna tur ka rawn tih hunah min lo min lo object suh aw ka ti a. Kut hnathawktute tan chuan khati lampang kha kan hawi thei dawn lo ami ka ti a kei chu Pu Tete te excise lampang khan min lo puih chuan party hruaitute nen kan sawi ho vanga kut hnathawktute tana thatna tur a nih chuan wine hi kan siam mai tur a ni dawn lo ami tih kha kei chu ka ti a. Amaherawh chu tumah kan rui lo ang chu chu ni mai kha kha a nia. Tichuan ka rin loh deuh mai ka rilrua pawh ka lo suang tuah ngai lo PHE min han chan tir bawk a. Kan lo hre tam vak lo anga Aizawl ah chuan tui an pam a, kan inah chuan kan hniang hnar deuhin kan hmang a, kan inbual a, duh tawk a kan hman hnuah pawh kan in a, duh tawkin ih a then phei chuan kan leih baw mai mai a. Chutih lai chuan 20 21 khan tlawng hnar a kang a nih kha. Heta Aizawlah Reiek kaia a pamna tur a pam tur pawh awm lovin ni hnih thum vel kha a awm hman a nih kha. Kha kha a data ka kawl a keimah theih tawk tawkin ka lo zir a. I vanneihthlak takin Pathian zarah ni hnih thum hnuah ruah rawn tla leh hlauh va tui kan nghei lo a ni. Chu chu project proposal ka siam a Delhi-a Minister of Ministry of Jal Shakti-ah Ka thawn tha a, amaherawh chu Mizoram University atanga faculty pakhat ve maiin a khatia proposal theh lut ka nih avang khan min rawn ngaih pawimawh sak lo a nih ka ring ta a. Chuan ni kum thleng khan kum thum a zawnin a kang chho a ni. Tunah hian phase three kan ti leh mek a, Setlak ramah a pump-na phase three pawh phase four pawh phase five pawh fang hmang siam mai la a hnar a kang chuan engtin nge ni ang tih kha Aizawl mipui ten a tam zawk hian kan hre lo a nia aw. Khatiang kha PHE min han chan tir tak ah chuan Pathian remruat a nih hi ka ti ta a. Tichuan a tui hna lampang kan ngaihtuah anga RD min la chan tir leh nghal si. Chutah chuan ni zaih inhlawhna te nen kan tang ho vanga tui hna kan siam tha leh dawn. Tlawng hnar atanga hlawhtlinna kan chan chuan lui dangah pawh kan kal zel ang. Chu chu kan sawi duh zawk a, a sei lutuk ang Pu Chairman i kan tui chho a, hetia kan sawi kan sawi chuan thusawi thiam vak lo kha hetia min campaign tir min campaign tir takah chuan darkar hnih awm hi chu kan pai ve thin ten a nia. Ama lo chu kha zawng kha ni phawt se hma lakna tan chuan i hei kan thaw ho na zarah kan ting a kan tlin chho zarah pawh i mawhphurhna sang tak kan chang a theihtawp min chhuahpui ula. Min ven, min venpuitu ni rawh u tih kha ka ngen duh zeuh a. Chuan tawngtaina nen, kan campaign lai atanga tawngtaina nen theihtawp a min lo puitu te in ni tawh bawk a, that deuha kan thawh theih nan hlawhtling taka Zoram hmel kan tih danglam theihna turin min tawngtaipui chhunzawm zel ro tih kha kan ngenna a ni e, ka lawm e. Ka din vat lo chuanin koh hmain rawn Tho leh ṭuam ṭuam ang tih ka hlau deuh a. Mi pali hnen aṭangin ka thu kan ngaithla tawh a, khang kan ngaihthlak zawng zawng pawh kha Zoram mipui hian chiang deuhin lo ngaithla se ka van ti em, a lawmawm lutuk. Tunah chuan kan senior hei Pu Sawivunga awm a. In sawm teh ang. An chu chak em a, ka din ve vat loh chuan Pu Chairman leh Lungrualpui te hei vawinia zpm hian hun danglam tak kan hmang niin ka hria lawmawm ka ti a. December ni thumah kha chuan opposition party kan la nia. December ni li atang chuan boruak a inthlak a, tunah chuan zpm ruling party office a ni tawh tih kha kan hriat a tha awm e. Tin, hei vawiin chawhnu dar khatah hian kan hotutena mi an ruahmanpui angin Office ka luah tur kha kan va luah ve dawn a, 20 a heta tanga ka chhuah nghal mai a ngai dawn a, kha kha min lo hriatpui pawh a tha awm e. Kum 30 politics ah, active politics ah kan lo tel ve a, a kum 30 na chiah sorkar hmel ka hmu ve a. Tin, kan hotuten Minister dinhmunah hial min han hlangkai zui bawk a. Vawinia hian in zavaia chungah Pathian hmingin lawmthu ka sawi a ni. Mawhphurhna lian takin min delh a, ngaihtuahna a kal thui nasa khawp mai a. Hei kei hi zawhte te, ui te, vawk te, kel te, beram te, sial bawng te nen kan khawsa ho dawn a ni awm a. Amaherawh chu kan policy hmangin hna kan thawk dawn a, khang ho pawh kha an changkang awk awk tura beisei ila. Vawinia kan sawi duh chu min tawngtaipui ka dil a ni. File kan la khawih ve ngai lo va, kan la deal ve ngai lo va kan han ti dawn a ni a. A huphurh awm em em a, amaherawh chu Pathian kan hmahruaitu a awm a, kan Pathian hian min tanpui dawn tih hi ka ring bur mai a ni. Amaherawh chu min tawngtaipui thei chuan min tawngtaipui thin turin ka sawm cheu a ni. Kan policy tihlawhtling turin theihpa tawp kan chhuah dawn a, department kan enkawl tur te ah pawh kalphung thar mipui sorkar a nih avangin mipui tan hna kan thawk tur a ni tih hi information ka pek tawh dan a ni e, ka lawm e. Kan CM hi a themthiam ngawtin ka hria. An chanawm te te hi a pe a. Awle kal zel ila Mathana, Mathantea sawm ang. Aw, Pu Sawivunga chu kan hrethiam e. Pu Chairman, Lungrualpui te, ka hma mite kha tawngkam an thiam a, kei hi tia inchhu lawk deuh hlek lo chuan ka thiam ve vak lem lo a, han nui ham hamna tur kha a awm vek lem dawn lo a keimah ah chuan ih hei Pathian leh mipui zarah Kan han sawrkar ta hlauh mai a ni a, a ropui ka ti a. Zpm party te, Zoram mipui te leh a bik takin Aizawl North 2 mipui te hnenah tih tak meuhin lawmthu ka sawi a ni a. Pathian min hruaina hi ropui ka ti a, Pathian chungah pawh A, lawmthu ka sawi a ni. Thil tam tak sawi tur ka nei a, hei chin an sawi ang deuh khan Chhanzo hian a department chan hi a rit viau a, amaherawhchu hlawm lianpui pahnih nia kei panga a ni thung a, a protocol neuh neuh chuan thil kha a ngai a kal ve vek ka ngai sia ka hmuh tir pawh khan Enga ti nge ni aw ka ti rum rum a, amaherawhchu Pathianin rem a ruat zel a, hei Chhanzo nen hian keini hi aa deuh but tha tihna lama pen deuh chawrh mai chi kan nia, nupui ka nei pawn kei officer ni chungin ruai kan theh lo pawp mai a, inrenchem a ngai tih deuh tawp kha ka nia, tunah pawh hei ani revenue a chang dawn a kei school education department A pen deuh pawp ngai deuh chi kha nia, a eng emaw buai deuh awm a nih pawn i party lampang kha chuan lo vuipui vak lo ula, an vuipui tel hian a buai thlak a, a an vui kher dawn tihna pawh ni chuang lo a, amaherawh chu thil tha zawk tih dawn hi chuan a leh lampang pawl hi rawn lang ve vat thin a, chungah chuan kan tan tlan a ngai ni tih kha kan sawi duh a, i zirtirtu lak a nih hunah chuan. A hma kan lo hriat tawh thin ang khan eng emaw list kha awm ve dawn lo a, zpm office list hi awm dawn lo a ni. A tling list chauh hi awm tawh ang tih kha kan sawi duh a. A mi ruahmanna tur pawh hi Minister min lak luh zan khan dar ri leh chhan ve atangin dar 12 thleng hetiang lama thiam bik deuh te nen kan sawi ho a. 12 hnuah pawh a thenin min la nghak a, darkhat thleng thleng te titi na hun kan nei a, ruahmanna kan lo neih sa te thil tam tak kan chai chho ve ni tih kha kan sawi duh a. Tin, sorkar hmasa te, hmasa lampangah te, a sorkar hnathawk te, a thenkhat veh ruk te kan nei ni, zep thu cheng lo. Eng emaw ah lo ah mahni hlawh bak lo ak thin ho kha lo kim ke teh u tih kha ka sawi duh a. Mla A Minister te atang hian kan intiam a, a tak pawn kan ti ngei ang. Chuti karah chuan lo tin tum tal a nih chuan intuar ang, inper nawlh ang tih kha kan sawi a. CM sawiawm tak chu nina a sawi tawh tho na i case memo atanga MZU a annual accounts siam tawh kan nia i a inkher dan pawh kan thiam a ni. Chuvang chuan i lo huang tau lutuk teh suh u tih kha kan sawi duh a. Kum nga chhung kan in ve tawh a, a la thin deuh kha chu kan inhre ve a nia. Tin, sorkar hnathawk ho i mipui rawngbâwl tak tak tura inpe hi tam tak an awm a ni. Chung ho chuan hna thawh ve te pawh an châk a, i sorkar sum hi a tam an ti a, chumi hmang chuan mipui tana rawngbâwl hi an châk a ni. Chung ho tan chuan hun a inher hi a ropui ka ti a, i ka lâwm tak zet a ni. Keini tan a party tan hun a inher a. Chu bakah chuan anni tan hian hun a inher chhuak a, chu chu kan ta lang leh duh a, ih a rei lutuk dawn a, hei politics ah inbeihna kan tawk thin a, ah kei phei chu dawt a inbeihna nen chi hrang hrangin press conference te mai an koh khum a, a dan lampang sawi duh chiah si loin social media ah ah inthlan dawn hnaih ah eng nge niang a last minute an tih darli thlen hma Pathian hi darli thlen hma a rawn kal zut zut mai a. Committee ka nih lohna pui a te committee member min nih tir a, TADA lem hmanga pawisa a la tam ber an lawm ni tih vel ang khan min han bei a, kan thut bak meeting kan kal that avangin DA kan dawng tha kha ni mai a, amaherawhchu bill lem hmanga tih ang thawh thangin tin kan college hnathawh te class la ngai lo ang te leh a hlawh pawh double a la ang ten A rawn kal zut zut mai, group pakhat kha ka chang mai mai chin a, khang en kha chuan politics hi chu tel a hriawm a ni. A bawlhhlawh kan tih pawh hi inbeihna ih kha Punite sawi pawh kha a rapthlak a ni. Amaherawh chu ka ti thin a, khami karah khan Pathian kan en chuan ih kan han campaign a ih Pathianin, A mite kal tlang a, min han support ve na tawngtaina kan dawn a tam lutuk mai te a ropui ka tia kei chu. Inthlan lai tang tawh khan inthlan hi zo thawi thawi se la, Pathian fak ve hian biakin ah hian ka la ding ngai lo din ve ka chak em em a. Inthlan an zo chiah a, inkhawm hmasa ber kha chu ka ti hlei thei lo a, a vawi hnihna chuan inkhawm hmain an ding ve tawp a kut kan beng a, ih. Min lo hruai tawhna zawng zawng a politics hemi inbeihna kha chu i hetah khan a awm daih tawh. Pathian zawk kha a rawn lang a, politics ah hian Pathian a lang a. I chutianga kal zel pawh chu thain ka hria a, ka la ti ve ngat ngat chuan ka hria, ka tih tir phei chuan ka thaw te chham ti ti a, ka tih hei chhan zawk te chuan bei nasa tawh a ni chu. A laiah pawh kal ngat ngat zel a nia maw ni chu. Keini chu kan la ti ngai lem lo, amaherawhchu. Politics ah pawh hian Pathian a lang a ni tih kha ka sawi tel duh a, i i bei zel ang u, Pathian i ko zel ang u, Pathian nen a nih chuan i inbeihna karah pawh a ropuina, hlimna, lawmna kan hmu zel a ni i kan ti a. Thianten an sawi ang khan tunah hian pass thar hna zawng tur ang deuh kan nia, kan bei leh ngat ngat a ngai a, a huphurhawm tak zet a, kan department chan te tih tur tam tak a awm a. Amaherawh chu Pathian kuta kan dah chuan a hahdam thlak a ni. Pathian hnenah hian ka hlan mawlh mawlh a, Lalpa hei hi kan su dawn, hei kan ti dawn, i kutah ka dah e ka tia i ka hlan a, min hlanpui a ngai a ni. Keini ringawt chuan kan phur zo dawn lo. Chuvang chuan helai lo kal khawm te i tang tlang ang u, tawngtaina Minister te, a bik takin kan Chief Minister phei chu I kan hriat tlan a ngai. Chuvang chuan i tang tlang ila Pathian kutah hian i nghat ila, chutah chuan hahdamna a awm a ni tih kha kan sawi duh a. I i thil tam tak i sawi tur a awmna a tawp berah chuan thurawn pek kan mamawh dawn hle. Engkim kan hre lo, thil zawng zawng kan hre lo a, tawnhriat nei tawh tam tak in awm a, chung hote chuan Thurawn min pe thin rawh u, inthlahrung suh u tih hian kan sawi dun e, ka lawm e. Pu PC a sawm ang aw. Pu Chairman leh Lungrualpui duh tak te. Hei vawinia ruling office a ni ve ta der mai a. Hlawm ang reng khawp mai tia kan sawi hmasa duh a. Hei Minister thar ah te kan han in la lut hlawm a, min han la lut a. Ah mumang ram te pawh ang lek lek a ih tun hma te han ti ve tawh mai la politics hi sang khazakua sawmkua leh pasarih khan ka zawm a. Khatar ang khan office hi A kal taima ber hi ka la ni char char a vawi ni thleng hian a rei ve tawh viau kum 25 a liam ta a, 25 lai a lo liam ve ta a, ruling han nih ve mai kha a mak ang reng nuam ang reng bawk sia ka awm thiam lo lek lek a hei. Tun hma chuan ti ve ila hei 2003 khan mla candidate tur khan ka inbeise ka chang lo va, 2008 ah ka beisei leh ka chang lo leh a, 2013 ah ka beisei ka tla a, 2018 ah ka beisei leh ka tla leh a, 2023 ah Pathian leh mipuite duhsakna avangin e kan mla ve ta mai hi a ropui ang reng khawp a, a ropui zawng ai chuan ropui takah ka inngai a tia kan sawi hmasa duh a, e tiang chuan a tun hma chuanin vote a an chhiar treasury ah khian an chhiar thin a hmun dangah chhiarna a awm ngai lo va. Ih ka han ngaithla a, kan han tla duai duai mai a, ah ni tlak khaw thim hi kan nghak hlel thin ni, khua thim hma chu kan haw ngam lo a, khua an thim a, ah mi ah kawm karah ka han put hawng a tih chuan ah inah flax ka intar siak a sangpui ah mai han an tar a, a lak thlak leh huphur awm em em thin a, zanah mi mu tawh hnuah ah rawpui chang te kha an tar a, mahni a lak thlak zawh theih khan si lo va. Lak thlak pui tur kha khan dap a an vang duh tawh khawp mai a, chutiang vel chuanin opposition nih hi kan lo hmang rei tawh a, ruling nih hi hei kan han ni ve dawn tan a, ka thiam lo ang reng dawn riau mai a, chung te chu kan sawi hmasa thum ha hruai atan hei nia ih kan chah duh cheu chu pakhatah chuan ruling la ni ve ngai reng reng lo te ruling kan ni dawn a. Tin, zpm hi a vawikhatna atan ruling party kan ni dawn a, tiangah hian ruling nih hi thiam a har khawp mai a, thiam a ngai bawk si a. Chuvang chuan kan hotute headquarters ram kan unit thlenga hruaitute kan chah duh chu midangte tana hnawksak leh midangte tana hreawm siamtu i ni lo hram ang tih ka sawi duh a ni. Ruling dip hi na hle mai a. Sorkar officer te, sorkar hnathawkah te pawh ni ang. I va inti ruling viau a, office kan dawr chuan mi ngei kan hlawh awl hle a, chuvang chuan thiam takin sorkar hnathawk te pawh i dil ila, tin kan opposition kan kan thawhpui te tling zo ve ta lo te pawh hi diriamna nena thlir mai lovin ram siam thatna tur atana thawhpuia sawm duh turin i insiam rem ila tih kha kan sawi duh a. Tin kan leader kan chief minister khan a sawi tawh a, mi thar kan lawm lut ve vak vak dawn lo tih kha chutih rual chuan kan unit level thlengin mi thar zpm policy tih hlawhtling duh tu te chu welcome reng hi kan tih tur a ni tih kha hre reng bawk ila tih kan sawi tel duh a ni. Hei kei hi Sawhthing Minister ka ni chho dawn ta a, hurawm ang reng viau mai a, sawhthing lo ching phawt ula, in chin that viau chuan min rawn be tha ang, in chin that lo chuan ka inbe tha vak dawn lo tihna a ni mai a, sawhthing thar tam apiang kha min rawn be tha mai dawn a, chuvang chuan sawhthing Minister kan ni dawn a, kan intiam ang ngeiin sawhthing kan lei ang. Tin thlai thar dang te pawh kan lei dawn a, Agriculture Marketing Board emaw Marketing Cell emaw kan din thuai ang a. Chumi ngaihtuahtu tur chu mithiam rual te nen hma kan la dawn a, kan intiam ai sang te pawn kan inlei theiin kan ring a ni. Chu chu mahse kan intiamna erawh chu khami ai hniam chuan sawhthing kut hnathawktu ten thlai thar dang hmarcha aieng leh hmunphiah te kha kan han zuar phawt a, khami bak pawh kha kan ti dawn a ni. Ka tum chu Mizoram economy siam that a ni. India ram sorkar hian cheng khat nawt te, cheng hnih nawt te, cheng nga nawt cheng nga thir te siam thin a, Mizoramah chuan hman la awm miah lo. Engvang nge kan hre em aw? A pawisa hlutna hi kan siam ngai lo reng reng sorkar in. Chuvang chuan Mizoramah hian pawisa hlutna kan hre dawn. Kan thlai thar te pawh kg rate a tam theng ber hralh kan tum dawn. Chuvang chuan pawisa hlutna hre thar leh turin Mizoram mipui kan inzirtir dawn a. Chu chu agriculture marketing atangin bul kan tan dawn a ni. Chuvang chuan phur takin Kan tiang a, hei Pu Chhanzoa ten transport lampang te, food and civil supply te nen tul angin kan tang ho zel ang a, thlai thar leina tur chungchangah te pawh department dang te nen kan bei ho ang a, chuvang chuan Zoram mipui ten min en chhin an chak ang ngeiin min en chhin turin kan awm dawn tih kha vawiin kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Kan Minister zahawm tak tel lo. Kan Minister te an tawngkam chhuak ngaihthlak a nuam em em hlawm mai a, kan van nei hle mai vawiin hi.